Hmangaihtu i nei emaw, nei lo emaw, duhsaktu i nei emaw, nei lo emaw, tihlimtu i nei emaw, nei lo emaw, hmangaih i nei a, duhsak i nei a, tihlim tur i neih chhung chuan mi pawimawh tak i ni reng tho a nia. Mi ler khawlo leh ruih theih thil khawih thin i ngaizawng a nih chuanin kalsan hlau suh. Duh leh hmangaih rengtu nih hlau zawk ang che. I mi hmangaih chu kal hlat pauh leh a hlut zia leh a awm ve avanga nuam i tih thin zia i hre chiang leh zual thin ang. Chhan leh vang awm loin thil hi a thlengin a lo awm ngawt ngai lo a, Pathianin hun leh bia a tuk hi i tan a lo her chhuah hun nghak thiam thin la, nat chhan i nei nih chuan dam lehna chhan tur kawng a kawh hmu ang che. Dik leh tha bera i inngaih chhung chuan zir chhuah tlem te chauh i nei ang a, dik lo anga i inngaih emaw, la tha tawk loa i inngaih zel chuan i zir hnem tulh tulh ang a, thiam tam tak neiin hringnun i hmachhawn thei ang. Mi thenkhat chu vawiinah i bula hlim taka an awm laiin naktukah chuan kalsan che an duh ang a, vawiina tihlim em em tu che kha naktukah chuan i mi huat ber a ni thei a. Mihring hi kan thil tih ang zela danglam zung zung mai kan nih avangin chu chu hringnun kalphung a ni tih hi pawm thiam ang che. I pawimawh lohna hmunah chuan khawharna leh lunghnurna in a lo hmuak che ang a, koh i nih lohna hmunah chuan an kavaten an lo hmusit ang che. Sawm i nih lohna hmunah chuan zak thei lo tih i hlawh ang. Hrethiam rawh. I pawimawh lohna hmunah kal lo la, koh i nih loh chuan kal lo la, sawm i nih loh chuan kal du du suh.